tuôn COVID-19 lên laia cần phiệt thân tóc để cho Zinc thế này là cần phiệt anh in 4C ate 3C ate le Hemi COVID-19 về tập bộ anh bị truy na Hêngte COVID-19 tan hian về cái tan thì trong kaya in về lâu tan tập con trong kaya chút thì các bạn chú cần soi mà in Zinc thì cần lâu tắt sầm Zinc kan tlatchhamna ti engtin nge kan hriat thei ang ti de pawh toy te a soi an tum te masabein Zinc hi kan taksa na pawimawh trace element kan ti ang hi le a te hi nitina kan ele na tanga kan lak lu angaya kan sel kan taksa sel rang hianin Zinc hi mamawh kan taksa na tho rang atan hianin pawimawh okani chuan Zinc pawimawh na pakhat chu kan Hemi kan taksa venghimtu khawl immune system hi tihchak hi COVID-19 tan le velo tan po tangkai na pakhat ani a chuan Hemi kan blood sugar level hi athununa pangai taka omrem theina na puitu ani a insulin na tho te po apui theani vun ta na tha a tlakchham chuan vun na rang kan nei the lung fi sel na tan Zinc atangkaya in mit ta na tangkaya mi mit tel na ta po veng theya kum upat lama mit chiat na pakhat macular degeneration aveng theya mi hritlang te po kan nei po a hritla kan lo ve ni chuan mi Zinc hianin kan ve chung kha ati toy theya kha Zinc tlang pu chu ni a chu engtin nge Zinc kan ta sam ti kan hriat theya ama sabera chuan Hemi kan ha hi avar sam theilo an chu Zinc hi Hemi kan chilai na tela Zinc kan tlakchham chuan Hemi Zinc hi kan haveng tu hi ni a kan tlakchham chuan ha avar lowa in ha achak lowa ha ange duwa ha te po chima he ba ka hian Hemi kachung le leipan om duwa han hi puar le na te om duwa so he ni kan leilai velah thin var be te po hi Zinc tlakchhamna lan chuana ani theini tin Zinc hi samta ni tangkaya Hemi sebam man ti mai Hemi siami puya luphut tu te po venga Zinc tlakchham chuan sammat la du samta hi Zinc tlakchham wa ani thei poka chuan Hemi thingling hriat na le kan le thil tui hriat na hi Zinc kan tlakchham chuan atla hiam thei Hemi COVID-19 symptom lan chona pakhat thil rim hriat na lo hen chuanin hianin mai pol lo tur ani hen choi hui lo na aom thei Zinc tlakchham chuan in vun ta na tha an ti to kha Zinc hianin taksa na le vung Hemi inflammation hi ati tlem theya ati zeum theya reng ge lo tamina lo pung hloi the in chandang chuan thoma sala reng lo pung hloi le om vak hi Zinc tlakchham wa ani theya tin kat taksa ve hi to khawl ati chaka wangin Zinc kan tlakchham chuanin achak lo ve ta ewang hian kan na zinga na neu insusia na neu po kan nei du big ani chuan pem le liam madam har pa ya chuanin pem le liam dam ma a in zun khum ba ta poni thei tho rolin Zinc tlakchham chuan pem le liam madam hara mit khom wa chak lo sen khan mit ta la than ti to kha Hemi night blindness kan ti mai za na khom mu fi lo na hi thil dang wani thei rolin Zinc tlakchham wa ani theya Zinc hianin Hemi vitamin A kalkual hi apuya chuan kan taksa per rang hriat na thazam na tho hi Zinc hianin apui ani chuan Zinc hianin chopai troi te puya pumtan tangkaya hewang hian kan tlakchham chuan pumlam in social na no te Hemi luak te Hemi kothano
pawh hi a awm duka kawthalawa pawh zinc kan pek thin hi chuan natna ben hon hrang nen hianin zinc tlakchhamna hi a in kai hnuaia hemi a chan dang awm tho ma se zun thum natna te Alzheimer's disease kan ti te hemi thisen zam khawng tlat atherosclerosis kan ti te autoimmune natna kan ti te le hemi chhuah lam natna hrang hi zinc tlakchhamna nen hian a in kai hnui thei a chan chu ni cheda kan soi tawng khan zinc tlakchhamna zinc hi kan taksa sel hrang hian mamawh ani chuan tuna han soi te kha natna danga pawh awm thei tho a natna dang wangin tuna kan soi hrang te pawh kha thil awm thei tho ani ti hriela pasela khang te kha zinc tlakchham wanga taksa lo lang chuak thei zinc tlakchhamna lang chuak na then khat ani a nami loin chi kila a tha a chuan zinc hi chi hrang a awma hemi a elemental zinc kan ti atanga te berin a dawr si hemi amum te kan ei ni chuan a tlang a dawr si ni khata 15 mg atanga 30 mg ei tur ania hemi zinc sulfate chu a tlang pui tho in mechia 8 mg mipa 12 mg ani a chuan en zinc mamawh na hi enge natna zirin tan mamawh na sanga a hian thei bawka chuan a eng pawh ni sala elemental zinc hi ni khata 40 mg a tam ei lo ela a tha anan chu ei tam chuanin side effects ani ve tho a zinc hianin kan ei tam a dose ai tam tutuka kan eya side effects on thei chu mi luak chhuah le kothalo hemi pumna hi a dose ai tam eya side effect of thei chu ania zinc ani mo eng pawh ni se eng dam doi pawh ni se la a dose ai tam ei lo tur ani chuan zinc i kan hmu theina chu sa ania sati hrang a hian zinc atama hei baka nat kan tiang chi ke sunat te khokher ranga ten awma almond hian a pai tha a bawk te hian a pai bawka in whole grain kan tiang maida ni lo ata ang hi pawh soi to kha hengte hian a pai tha a in chenala hian kala soi to bawka dark chocolate tung chang dark chocolate hian zinc a pai tha bawka in bean te chuan maimu le iskut mu hian a pai tha bawka hripui hian a pai tha bawk ani ka channel lo thliat tin thin tu te long thur ko thil chawa thil pawimawh hrisel na ta na thil tangkai le pawimawh te uda zel ka tumani